Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leng aw. Thian duh tak, zan in chauh chu i lungkham zawng zawng dah bovin a hahdam thei ang berin awm ang che. Tunah hian engti che in ngei awm? Mithiamten vei lam zawnga saisir hi taksa hriselna atana a that thu an sawi thin a. A remchang lo te nih hran loh chuan vei lama saisirin a hahdam thei ang berin han mu te te phawt teh. I rizai te han sin tha deuh la. I kut suiin i lukham hnuaiah rawlh lut daih ang che. Zawi muangin thawk han la vang vang la. Thaw chhuak leh riai riai rawh le. Hahdam deuhin aw. Pathian vantirh koh te i bula an awm khat vek a, engmah hlauh tur a awm lo a nia aw. Kan Pathian hi engkim siamtu nia, engkim ti thei a ni. A thlamuanna hian thlen phak lohna hmun a nei lo. Ngaihtuahna tha lovin min han hruai ding tak tak lai hi chuan Pathian hi hla tak a awm a, engmah rawn tih tum lo anga ngaih mai a awl thin. Mahse, chutiang chu a ni tak tak lo. Pathian chu tunah ngei pawh i bulah awm reng a, i nu pum chhunga i awm lai atang tawh khan vawikhat mah i hla ta la awm ngai lo. I ngaihtuahna zawng zawng pawh a hre vek hial zawk a ni. Pathian leh a thu i ngaihtuah a, hahchawlh nana i hman theih loh nan hmelma pa Setanan a tibuai lek che a ni zawk. I rilruin hnehna puang la, Setana chu hneh a nih tawh thu hrilh rawh. Thian duh tak. Hian hi hla takah a awm lo a ni satliah mai lo. Khawiah mah tlan chhiat san theih a ni lo hial zawk. Harsatna thuk berah pawh awm la, chutah chuan Pathian chuan a lo awm khalh daih tawh che. Lal Davida ngei khan hmun tina Pathian awmzia chu chiang takin a lo puang chhuak a. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah min hual a, ka chungai kut i nghat bawk a. Chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. I thlarau hnena ta hi khawiah nge ka kal ang? I hma ta hi khawiah nge ka tlan bo vang? Van a han lawn ila, chutah chuan i awm si a. Seolah mutna siam ila, ngai teh chutah chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tui finriat tawp daih ah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai anga, i kut ding lamin mi chelh dawn si a. Thimin mi khuh bo tlat se, ka vela eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. A va han thlamuan thlak ngawih ngawih tak em. Pathian hi nangmah atanga hla taka awm lo. I bulah ngei khan a awm a, i phur ri chawk che duh a, i hlauhna te lak kian sak che a duh a, i lungngaihna te pawh hnem che duh sin. I thinlunga lal ber ni turin sawm la. A kaihhruai turin inpe la, an in a thlamuan ang che. I tan kan tawngtai nge aw. Lalpa duh tak. Ni tinai thatna kan hmuh thin avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa, nang chu kan lak atanga hla taka i awm emaw kan tih lai pawhin min awm hlat san ngai lova. Kan kia ngaihawm reng thin. Lalpa, i hma ta hi khawiah mah tlan bo na tur leh birukna tur reng reng hi awm lo. Hmun thim ber pawh hi i tan chuan chhun eng ang a ni. Chutiang Pathian chuan min hmangaih a, i Fapa Isua Krista min pek avangin kan va lawm tak em. Lalpa, tuna ngaithla mektu bulah pawh hian i awm reng a, i kalsan ngai lo. A tuarna te, a hlauhna te, a lungngaihna zawng zawng te pakhat mah hriat loh i nei lo. Lalpa, tunah hian i tan a thinlung kawngka a hawng mek a, khawngaih takin Thlamuantu Thlarau Thianghlim ngei chuan thlamuan la awmpui ang che. I tel lo chuan a thlamuang zo lo Lalpa. Tunah ngei hian i thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh chu ka rawn dil sak e. Nangmah ah hahchawlh tir la, tui takin mu tir ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian thlamuanna leh awmpuina i chang mek a nia aw. Pathian hnenah lawmthu sawi chung zelin hnehna puang ang che. Pathian thu ka chhiar sak leh tawh dawn che a, a thu ngaithla chungin tui takin i mu ngei ngei ang. Ka chhiar laia i lo mutthilh leh takin muttui mang tha aw. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Korin thawn khat bungruk ringtupui nena thubuai. In zingah tu pawhin midang chungah thupawi nei ula, mi thianghlim te hmaa thlen lovin mi fel lo te hmaah in thlen ngam dawn em ni? Anih leh mi thianghlim te chuan khawvel an ngaihtuah dawn tih in hre lovem ni le? Tin, khawvel mah hi in ngaihtuah a awm dawn chuan thil te ber te pawh chu ngaihtuah tlak lovem ni in nih le? Tun dam chhung khawsak thu te chu sawi loh, vantirhko te lam pawh kan ngaihtuah dawn tih in hre lovem ni? Chutichuan, tun dam chhung khawsak thu te ngaihtuah tur in neiin Kohhran ho zinga mi hmuhsitawm te chu in ngaihtuah tir thin em ni? In zahna turin ka sawi a ni. A unaute kara thu titlu thei mi fing pakhat tal in zingah in hmu thei lo a ni ang maw? Unauin a unau rorelna a thlen zawk thin. Ring lo te hma a ni leh nghal si. A ni, hei hi in fel zawh zan lohna pakhat chu a ni pang mai, thupawi in neih tawn thin hi. Engatinge dik lo taka tihna chu in tuar zawk loh? Engatinge tih dawnna chu in tuar zawk loh? A ni, nangmahni ngeiin in unaute chungah pawh in ti dik lo va, in ti dawng zawk thin. A nih leh, mi fel lote chuan Pathian ram an luah lovang tih in hre lo vem ni le? Bumin awm suh u. Inngaih hmang te emaw, milem betute emaw, uire te emaw, mihur te emaw, mawngkawhur te emaw, ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, Zu ruih hmang te emaw, mi hau hmang te emaw, hlep ru te emawin Pathian ram an luah lovang. Tin, nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha. Nimahsela, Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlen fai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh a, thiam chang in ni tawh. In taksa ah Pathian chawimawi rawh u. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo. Ei tur te chu pum tan a ni a, pum chu ei tur te tan a ni. Nimahsela Pathianin a ti boral ve ve dawn. Tin, taksa hi inngaih nan a ni lova. Lalpa tan a ni zawk e. Lalpa pawh chu taksa tan a ni. Tin, Pathianin Lalpa chu kai tho va, keini pawh a thil tih theihna in min kai tho ve bawk ang. In taksa chu Krista pengte a ni tih in hre lo vem ni? Krista pengte chu laksakin nawhchi zuar pengah te ka siam dawn em ni le? Hnai lo ve. A nih leh, nawhchi zuar zawm chu amah nen pumkhat an ni tih in hre lo vem ni? An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang, a ti si a. Lalpa zawm erawh chu amah nen thlarau pumkhat an ni. Inngaih hi tlansan rawh u. Mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaih hmang erawh chuan ama taksa chungah thil a ti sual a ni. A nih leh, in taksa chu in chhung a awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni ta pawh in ni lo va, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin, in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. Korin thawnkhat bung sarih nupui pasal thu. Tin, in thil ziak thu te kha chu mipa tan hmeichhe khawih loh a tha ni. Nimahsela, in ngaihna te a awm thin avangin mipa in nupui bik nei theuh sela, hmeichhia pawhin pasal bik nei theuh rawh se. Pasal chuan a nupui hnenah a chan tur tawk chu pe rawh se. Chutiang bawkin nupui pawhin a pasal hnenah a chan tur tawk chu pe bawk rawh se. Nupui chuan ama taksa chungah thu a nei lo va, pasal chuan thu a nei zawk a ni. Chutiang bawkin pasal pawhin ama taksa chungah thu a nei lo va, a nupui chuan thu a nei zawk a ni. Tawngtai tura in inpek theih nan reilote atan rem intih ve ve chauh lo chuan A tu a mah inti dawng suh u. Chumi hnu chuan in awm dan pangai in awm leh thuai ula, chuti lo chuan in insum zawh loh avangin Setanan a thlem dang che u. Nimahsela, he thu hi thupe lamin ka sawi lo va, phal lam thuin ka sawi zawk a ni. Nimahsela, mi zawng zawng keimah ang tak hian awm vek sela ka duh a ni. Amaherawh chu, mitinin Pathian hnen ata thil pek mahni hmuh zawng an nei theuh a ni. Pakhatin kawng khatin, midangin kawng dangin. Nimahsela, leng tul te leh hmeithai te hnenah chuan heti hian ka ti a ni. Keimah ang tak hian awm sela an tan a tha ang. Insum theihna an neih loh erawh chuan inneih rawh se, hur aiin inneih chu a tha zawk si. Tin, innei sa te hnenah chuan thu ka pe. Keimah pek erawh chu ni lovin Lalpa pek a ni zawk. Nupui chuan a pasal then suh se. A then vek chuanin pasal nei tawh lovin awm law law rawh se. A nih loh leh a pasal nen vek nei leh rawh se. Tin, pasal chuan a nupui ma suh se. Midang hnenah erawh chuan Lalpa ni lovin keimahin ka sawi. Unau tu pawhin nupui ring lo mi nei se la, ani chuan a hnena awm reng a lung nih chuan ma suh se. Tin, hmeichhia, pasal ring lo mi nei chuan a pasalin a hnena awm reng a lung nih chuan then suh se. Pasal ring lo mi chu a nupui zarah tih thianghlimin a awm a, nupui ring lo mi pawh chu a pasal zarah tih thianghlimin a awm bawk si a. Chuti ni suh sela, in fate chu an thianghlim lovang. Nimahsela, an thianghlim reng e. Nimahsela, a ring lo zawk chuan then sela, then mai rawh se. Chutiangah zawng unaupa emaw, farnu emaw hren a ni tawh lo ve. Pathian erawh chuan inrem taka awm turin min ko a ni. Aw nupui, i pasal i chhandam dawn leh dawn loh engtin nge i hriat ni? Aw pasal, i nupui i chhandam dawn leh dawn loh engtin nge i hriat ni? Pathian kohna anga nun eng pawh ni sela, Lalpa chuan mitin hnena a sem pangai ang theuh leh Pathianin mitin a kohna pangai ang theuhah awm rawh se. Chutiangin Kohhran pawl zawng zawngah ka ruat thin. Serhtan tawh hnu koh an awm em? Serhtan lo mi lo ni suh se. Serhtan lova awm koh an awm em? Serh tan tir suh se. Pathian thupek te pawm chauh lo chu serh tan hi engmah ni lo va, serh tan loh pawh hi engmah ni hek lo. Mitin kova an awm laia an chan pangaiah chuan awm reng theuh rawh se. Bawia i awm ko i ni em? Chu chu eng to duh suh. Remchang a awm erawh chuan chhuah tum mai rawh. Bawi a awm Lalpa kova chu Lalpa bawi chhuah tir a ni si a. Chutiang bawkin bawi lova awm kova chu Krista bawi a ni. Mana lei in ni tawh, mihringte bawiah lut suh u. Unaute u, mitin kova in awm laia in chan pangaiah chuan Pathian hnenah awm reng rawh u. Hnahkhatte leh hmeithaite chungchang. Tin, nula thianghlim lam thuah zawng Lalpa thupek reng ka nei lova, nimahsela rinawma awm turin Lalpa hnen ata khawngaihna hmu ka nih avangin ka ngaihtuahzia ka sawi ang. Chutichuan, tunlai hrehawm avang hian hei hi thain ka ring, mi a awm ngaia awm reng hi. Nupuiah phuar belhbawm i ni em? Phelhna zawng suh. Nupuiah phuar belhbawm loh i ni em? Nupui zawng suh. Nimahsela, nupui i neih chuan thil i tisual lo ve. Nula thianghlim pawhin pasal a neih chuan thil a tisual hek lo. Amaherawhchu, chutiang mite chuan tisa ah chuan hrehawm an tuar ang. Nimahsela, kei zawngin tuar loh tir che u ka duh ni. Amaherawhchu, unaute u, hei hi ka ti a ni. Tuna chinah chuan nupui neite chu nei lo anga an awm theihna tur leh tap te chu tap lo anga an awm theihna tur leh lawm te chu lawm lo anga an awm theihna tur leh leitute chu nei lo anga an awm theihna tur leh khawvel hmangtute chu hmang lutuk lova an awm theihna turin hun hi tih tawiin a awm a ni. He khawvel awm dan hi a boral mek a nih hi. Nimahsela, lungkham nei lova in awm ka duhsak che u a ni. Nupui nei lo chuan Lalpa tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin Lalpa lam thil chu a lungkham thin. Nupui nei erawh chuan a nupui tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin khawvel lam thil a lungkham zawk thin. Tin, pasal nei leh nula thianghlim chu an inang lo bawk a. Pasal nei lo chuan a taksa leh a thlarauah chuan thianghlim taka awm theihna turin Lalpa lam thil chu a lungkham thin. Pasal nei erawh chuan a pasal tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin khawvel lam thil chu a lungkham zawk thin. Chung chu in thatna turin ka sawi a ni. Khuah kherh che u ka tum a ni lova, awmdan mawi tawka in awm theihna tur leh Lalpa rawng chu buai lova in bawl theihna turin ka sawi zawk a ni. Amaherawh chu tu pawhin a fanu nula thianghlim a len rei tir kawngah ti dik lova a inrin chuan ani chu a vanglai a nia a tul bawk si chuan a tih duh chu ti rawh se, thil a ti sual lo ve, neih tir rawh se. Nimahsela rilru nghet tak pu a tul ti lova ama duh zawng erawh chu a hlen thei a, a fa nula thianghlim chu vawn reng a rilrua tum tlat tu chuan a ti tha zawk ang. Chutichuan pasal neih tirtu chuan a ti tha e. Nimahsela a neih tir lo tu chuan a ti tha leh zual a ni. Nupui chu a pasal dam chhung chuan phuar a ni. Nimahsela a pasal a thih tawh chuan a duh apiang a nei thei ang. Amaherawh chu Lalpa awm mi a ni tur a ni. Nimahsela kei a ngaih chuan a awm ngai a, a awm reng chuan a eng a thawl zawk ang. Kei pawhin Pathian thlarau chu nei ve bawkin ka inring a ni. Korin thawnkhat bungriat inthawi nasa. Tin, milemte laka inthawina thilte thu kha chu kan zain hriatna kan nei theuh tih kan inhria. Hriatna zawngin mi a uantir thin a, hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin. Tu pawhin thil eng emaw hria a a inrin chuan a hriat tur ang chu a la hre lo ve. Amaherawh chu tu pawhin Pathian a hmangaih chuan chu mi ngei chu ama hriat a ni. Chutichuan milem te laka inthawina thil ei kawngah zawng khawvelah hian milem reng reng chu engmah a nih loh zia leh pakhat chauh lo chu Pathian dang reng reng an awm loh zia chu kan hria. Vanah emaw, leiah emaw kan Pathian hming pu te awm mah sela, chutiang Pathian tam tak leh Lalpa tam tak an awm si a. Keini tan erawh chuan Pathian pakhat chauh Pa chu a awm a, ama hnen atangin engkim a chhuak a. Keini pawh ama tana awm kan ni. Lalpa pakhat chauh, Isua Krista chu a awm bawk a. Amah avangin engkim a awm a, keini pawh amah avang bawka awm kan ni. Amaherawh chu, chu hriatna chu mi zawng zawng a awm lo. Chutichuan thenkhatin tun thlengin milem be thang a nih avangin milem laka inthawina thil ang taka ngaiin an ei thin. Tichuan, an chhia leh tha hriatna chu a chak lo avangin an lo bawlhhlawh thin. Nimahsela, ei tur hian Pathian mit min tlun tir chuang lo vang. Ei mah suh ila kan chhe chuang lo va, ei mah ila kan tha chuang hek lo. Nimahsela, fimkhur rawh u. Chuti lo chuan duh duha intlat theihna hi eng emaw tiin mi chak lo te tan tlukna a lo ni dah ange. Nang hriatna nei mi, tu pawhin milem biakna ina chawkil an hmuh si che chuan anni chu mi chak lo lo ni sela. An chhia leh tha hriatna chuan milem laka inthawina thil ei a lo ngam dawn lawm ni? Tichuan, i hriatna avang chuan mi chak lo, unau a thih ai Kristian a thih saka chu a boral dawn a ni. Unaute chunga chutiang thil in tihsual a, an chhia leh tha hriatna chu a chak loh nak a laia inhliam hlauh hian Krista chunga thil tisual in ni. Chumi avang chuan ei tur hian ka unau a tih tluk chuan ka unau ka tih tluk lohna turin kumkhua in sa reng reng ka ei tawh lovang. Korin thawnkhat bungkua tirhkoh dinhmun zalen ka ni lovem ni? Tirhkoh ka ni lovem ni? Kan Lalpa Isua ka hmu tawh lovem ni? Nangni ho hi Lalpa ka hnathawh in ni lovem ni? Midangte tan tirhkoh ni mah suh ila, nangni tan tal zawng ka ni. Lalpa a ka tirhkoh nih chhinchhiahna chu nangmahni hi in ni asin. Mi chhuahchhaltute ka chhanna chu hei hi a ni, Ei leh in turin thu kan nei lovem ni? Tirhkoh dangte leh Lalpa unaute leh Kifa ang khan nupui ring mi hruai vel turin thu kan nei lovem ni? A nih loh leh hna thawk lo turin kei leh Barnaban thu kan nei lo bik em ni? Sipai tunge mahni inchawma ral kap ngai ni? Tuin nge a rah ei si lovin grape huan siam ngai ni? A nih loh leh tuin nge ranrual te hnute ei si lovin ranrual enkawl ngai ni? Chung thu chu mihring ang maiin ka sawi em ni? Dan thu pawhin chung ngei chu a sawi bawk lo vem ni? Mosia dan lehkhabuah chuan, Sebawng pain buh a chi laiin a hmui phuar suang che tih ziak a ni si a. Pathianin sebawng pa tan mai em ni a ngaihtuah sak ni? Keimahni tan chauh a sawi a ni lawm ni? Ni e, keimahni tan a ni an ziak ni. Leilettu chuan beisei neiin leh tur a ni a, buh vawtu pawh chuan chan neih ve beiseiin vuak tur a ni si a. Keinin thlarau lam thilte chu in hnena kan tuh tawh chuan tisa lam thilte chu seng mah ila thil hlawk tak em ni ang? Midang main inchunga thuneihna chu an chan chuan keini hi chang tur kan ni lehzual lawm ni? Nimahsela chu thuneihna chu kan hmang lo. Krista chanchin tha kan dal lohna turin engkim kan tuar hram hram zawk a ni. Thil serh buatsaih veltute chuan Pathian biakina mi thil an ei leh maicham rawngbawltute chuan maicham nen chanvo an nei tih in hre lo vem ni? Chutiang takin Lalpa chuan chanchin tha hriltute chu chanchin tha chu an ei hmuh nan a ruat a ni. Nimahsela, kei zawngin chung chu pakhat mah ka hmang lo a ni. Ka chunga chutianga intih nan heng thu hi Ka ziak a ni hek lo. Tu pawhin ka chhuan hi engmah lova an siam ai chuan thimah ila ka tan a tha zawk si a. Chanchin tha hril mah ila chhuan tur reng reng ka nei si lo tih mak mawh ka chungah a innghat a ni si a. Chanchin tha hril suh ila ka chung a pik dawn si a. Chu chu mahni thu thu a ka tih chuan lawmman ka nei a ni. Nimahsela, mahni thu thu in a nih si loh chuan chanchin tha enkawlna hna mi kawl tir mai a ni ang. Ka lawmman chu enge ni le? Chanchin tha a ka thuneihna chu ka hman zawh loh nan chanchin tha ka hrilhin hlawh lova chanchin tha rawng ka bawl theih hi a ni. Tu ma bawi ni mah suh ila mi tam lehzual ka lak luh theihna turin mi zawng zawng bawiah ka insiam ta. Tichuan, Juda te ka lak luh theihna turin Juda te hnenah Juda mi angin ka awm thin. Dan hnuai awmte ka lak luh theihna turin dan hnuai awmte hnenah dan hnuai awm angin ka awm thin. Dan hnuai awm si lovin dan nei lo te ka lak luh theihna turin dan nei lo te hnenah dan nei lo angin ka awm thin. Pathian dan awih lo si lovin Krista dan zawm siin chak lo te ka lak luh theihna turin chak lo te hnenah chak lo angin ka awm thin. Eng emaw ti tala thenkhat tal ka chhandam theihna turin mi zawng zawng hnenah engkim ka ni tawh. Chanchin tha avangin engkim ka ti thin, chan ka neih ve theih nan. Intan siak ho te chuan zain an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lawmman a hmu thin tiin hre lo em ni? In hmuh theih nan chutiang tak chuan tlan rawh u. Tin, intihsiakna te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkimah an insum ṭhin a ni. Anni zawngin Lallukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lallukhum chhe thei lo hmu turin. Chutichuan tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a, chuvang chuan ka taksa ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni. Chutilo chuan midangte hnena ka tlangaupui hnu pawhin eng emaw tiin keimah ngei hi paihthlakin ka awm dah ang e. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.